Ukraine thingtlang kho pakhat munfal taka hian mikhola le anupui nasty te chu an cheng duna anni nu pa hi helai bul nai vela chuan eco settler omchun annia nu pa in ngai tak le lim takan nia nasty hian lemziak te le thingker moi te chu athiam hle maya apasal mikola tan hian vantir ko lempo akher sak nge nge a mikola hi mathematician physicist le ecologist ni in anchena bul nai school pakhata hian mathematics teacher in athok ve a athira sakor mang chuan atna thona lama chuan ni tin mai hian ain khal chuak ve thina school lama azirtir no pangta po chuan zeti tu tha le teima takani wangin an ngaina hle maya ma se heng zinga hian no pangsual ve tak mai pakhat a ve a aming chu vona niya ni tin mai hian an zirtir tu pa mikhola chu atiboi zi maya chungka hosata katanga run sailian ani wangin mikhola mi zele athom no imbel te chu lo musitin alo deu so thil le a an zirtir tu tanga aban theina turin na tak tak te chuan alo tong khum thina ma se mikhola hi mi fel tak le zaidam tak me ni wangin engtin ma chuan atilet ngai lova avona thil sewang chuan anun chu ngong lo mai po ni lovin an nu pa chuan an hlim ve thin le a an chenei na hian electronic device lampang thil hrim angkol lo wangin kovel chanchin tharmai po ni lovin tual chung chanchin po chu an hrengai meu lova school lama chuan chhum break lain tv te chu athlir ve zeu thina chung thil te chu an chanchin thar hriat na ani deuh bera rumkat hetia tv in lai hian breaking news suran puangin protester thengkhat Ukraine khopui kifa thani thu tele Russia in Ukraine laka tumte chu anlo puanga tu khat chu trumdanga alo ti to dan thin ang thawin school kaltur chuan athir sakor chuan ain khal chuaka hetia school lampana atlan mek lai hian kongsira hian sipei pani hi anlo ding duna mikola chuan an uniform chu andang deuh hlek ni chuna hria a mase sarkar lamin an sipai uniform te athlak ni mei tura chun ngain ngai that lo ne em po ne lo chuan school lampang chu apan dinga school of thlen chuan tu ma chu an lo om ho lo maya tv chu han enin chu tatang chuan Russia in Ukraine do thu chu a hreve chawani asipai pani mu te kha aril ruwa chun ron om ngalin anupui chu angai tu hle maya manmo tak chun in khal ho in ma se atlai hretani khang sipai pani te khan anupui chu hut lo thlakin mikola chuan anupui chu arai thu han soi ma se enga ma chuan an ngai du lova an nu pa chuan kut chu an thlak hrep maya an in chung te chu han en sakin an beise le an du zong an mu tak lova chuan an in chu an hal saka sipei pani kaliam to mei tur chu naste thin rim chuan an lung chuan an vom zuya ma se chung sipei pani te chuan an lo ngai hol hle maya chung sipei pani te chuan naste chu ang kap hluma mikola chuan anupui ruang chu rilruna le hreom ti tak chung ko in an in kang lai chu athlir tlok mayani darkar engma za nuwa chuan Ukraine sipei pani te hirong kalin mikola chu an khongai ve hle maya anupui phumna tur thlan te chu le sakin naste chu an phum ta ni mikola chu anupui boral na chuan angong na hle maya anupui chan mai pielama an falo piang mai tur chen chuan achana ni sia an chena in la an hal sak vek bok sia Russia sipei te chu wat chuan a holu to mayani Russia sipei te laka chuan phumalak du na lian tak chu neya chumi ti tur chuan Ukraine force chu zom ve ngai ni in a hria a amaron puitu Ukraine sipei pani te bula chuan sipei zom ve du thu chu alo hrila anni pani po chuan lo rem ti in an base lama chuan an motor chuan angkal zui ta ni mikola hian vantir kolem anupuin ama veng tura akher sak chu akeng tel boka hatir chuan an hotu pa chuan mikola chu sipei ta na lak chu lo rem ti chi rawa en thlatu alo ni pal mai chu hlau dewa ma se sipei pani te atanga achan china hrian mai pi lama mikola chuan Russia sipei ten an in an hal sak mai pi lama anupui rai lai an ti hlum sak dan te han hrilin tuna chuan dam chana nei to lo dan te Russia la katanga an ram chan him chu athil du lian berani dan te chu a han hrila he thu hian an hotu pa chu atne ve hle ni turani sipei training tur chuan an recruit ve ta ni atu zinga tang chuan sipei training chu nei chhotan ngal ni in anun pum pui maya zirna lama in sorming ani wangin ral thom le hetiang lampanga hian ton hriat chu ala nei si lawa har sat na po chu atok na sangal hle maya
silai han rem khom le han thia vel te chu a zei lovin training zinga chuan a zo harber ani thina an ho tu ten he thilan han mu chu mikula chu sipetan chuan atlak tak tak don lo ni chuan an ngaya ma se heti chung hian mikula chuan a thei top chu a chua chun zom zela zankhat chu mikula chuan an ho tu pa hne na chuan a menga ko to lo tur le a code name Raven tia ko to tur chu na tia midang te chu an nu yelo za in an ho tu pa chuan code name te chu ol sam taka nei mai theni lo thu le ramta na thil tha ro pui tak ti te tan chau lo chuan ne ngot thei ani lo dan te chu a hril fi a he thilawang hian aril ru chu ti beidong du lovin a aina sa chuan a training chu ani war sau maya midang te mut re to nu te chuan a training chu ama chau chuan a chun zom thina nikhat chu an ho tu pa hian sipai training tharte zinga chuan sniper an nei tam lo thu le sniper atang du an om lo chu an zota silai ka thiam deuh nia in hria tang chak te chu an ron ding chuaka an zinga hian mikula po chu a ron ding chuaka chutia ron ding chuak an hmu chuan a thian te chu an nui chu alo zale hle maya an ho tu pa chuan mikula bula chuan sniper ni tur chuan alatlak lo thu le silai thile rem khom te po ala har sadan te chu a ron soi chuaka ma se mikula chuan hun tha siam sak tur chuan an ho tu pa chu lo nge na an ho tu pa chuan second somni chunga silai thile rem pum a thei ani chuan chen sa pek tur thu chu lo hrila mikula chuan amit chu han tuamin silai thile rem pum chu second som pare chung chuan a zo tamaya chuti nga rang tak le zei tak maya silai an thieta an rem pum le thei tamai chu a thian te po chuan an lo lom puin kut chu an lo ben saka an ho tu pa ngei po chuan makati in sniper training tur zinga chuan atel ve ta ni silai ka an zirna chuan midang zong chuan silai changkang tak takan man lain an ho tu pa chuan mikula chu silai hlui to tak mai hi a man tira an sui se la chuan an ho tu pa chuan i hlo chua ngai ti in alo chang thina be sei tur dang ta lo chu silai hlui tak chu a mang ve thina an ho tu ta chuan sniper chu eng ang din hmuna po ding se chemi alo tur le an target chu tin ren turin an hrila chu thil chu en chin na nei ngalin an ho tu ta chuan an bullok loka chuan silai chu an rom kap thina then khat chuan phu in an lo che son thina ma se mikula chu eng tin ma chu na chelowa hemitum hian test chu apal tlanga an next round na chuan silai ka thiam te chu an target chu voi khat en tir ni in an telescope chu an hlia saka en lo chuan ang kapa mitam tak chuan an target chu ang ka fuwa ma se mikula chuan a silai hlui to ema wang chuan a target tur chu a kap thela a thian te chuan silai tha mang ve se chuan a ka fu ngei chu an ring thunga an dot le an training phei chu a hau tak le maya an ho tu te chuan zan thim noya chuan flare chu han kap engin chumi eng noya chuan an target chu an ka fu chat chu angai do na an ho tu te chuan zan thim noya chuan flare chu han kap engin an target chu an han kap throya ma se mikula chuan alo la met puak ve hau lo maya mikula chuan an target chu ol sam taka ka fu thei ani lo ti hre in an ho tu pa in flare danga ka le hun chu an nga ka a target le engrong kalna chu uluk tak chuan a mathematics thiam na mang chuan an chu ta a target chu dik tak me chuan a ka fu chat maya a training puitele an ho tu ta ngei po chuan chu thil chu makan ti ni he training longma chon to tu te zong zinga hian mikula che hi he test paltlang thei chun hi alania training nalama a che than ema wang hian an ho tu te po chuan an du ang ngei chuan a code name Raven ti chuan an ko chun zom ta ni heti nga ni engmo zat mai an training le ta ka chuan an training hun chung po chu lo to ve don ta a sniper training chuak te zinga chuan a ming chu puan ani ve ta ni a training chuak zo chia chu an ho tu te chuan mikula chu ko ngalin mission poimo takani tur thu chu an hrila Russia sipai then khat ten an checkpoint an lak thu le chulai mun chu an pan ngala ngai thu chu an hrila reilawa mikola le tim te po chuan chulai mun chu thlengin an duang thala an omna an siam fel nu chuan mikola chuan chulai muna duty te chu ka chu ain pe towa chutia ka tumlai chuan kar pakhat hi chulai muna chuan arun tlana an hautu te chuan ka pri lo tur chuan an ron tia motor atang chuan chungko pakhat hi ron chukin Russia sipai te chuan an ID te chu an lo check saka
chulai hmun atanga angkal thei thu chu hril ma se an ID chu an kol sak thunga an din le la chuan kut te chu an lo thla ka chu tianga thila thlen ta ka chuan an ho tu te po chuan silai chu met puak tur chuan ti in an target te chu olsam tak chuan an da tha a an mission ma saber chu olsam le ne so tak chuan an zo fel ta ni an base lama an let nu chuan an sniper pui sipai tren khat chu an lawani ti hre in an ho tu te bula chuan an zo nga la an ho tu te chuan mission danga an tir thu an lo hrila ma se an thian then khat te chu an mission nei na lama chuan lo wawan duain an lo boral hloma a thian te chu Russia sniper thaber ang hiala an char Syrian ti chuan alo da tha hi alo niya ni ni khat aliam le nu chuan mikula te po chuan mission dang chu an nei ve le a an che vela chuan landmine te chu kamin an position tura chuan an omle thap towa engmo chen nuwa chuan chulai hmuna chuan Russia sipai te po chu an rongkal ta ngei maya chung zinga chuan a school no pang thin avana po kha aron tel ve a chuta an ho tu te chuan an mel ma te chu ka theina order chu an ron pe ya ma se mikula chuan a student lo ni to le a nam pui ni bok chu a kap thei talawa an ma ni kap talo chuan an len main kam chu a kap pok ta zo ka chumi wang chuan Russian sipai zong zong chu an thile vek thowa an ho tu pa chuan mikula bula chuan thinrim takin engwanga Russia sipai te ka kap lo ngei ni ti chuan arun zo ta mikula po chuan tlang taka lo hril fe in a student lui a thu te chu a lo hrila avona wanga rilu ti hre lo tur le ani chu Russia sipai ani to thu te adu thu ngeya Russia sipai zomani wangin ani chu anam pui ni lovin a melma ani thu te chu arun hril fi a chutian mission te an zo fel le ta ka chuan an base lama chuan an let le towa heta hian an ho tu pa chuan a ma zong ai poin a ring zual so towa kom te po chu anin kom nel dun viau to boka rum kha chu an ho tu pa hian an chung ko thalak chu mikula chu han mu in afa te pani chuan an pa chu sipayani ti an hriat lo thu le anu pui poin afa te chu a hril bik lo thu han hrilin chutiang chi chuan mikula po chuan anu pui chunga thil thleng zong zong chu an ho tu pa chu a hril ve boka atuk lama chuan mission poimo taka an chuangai tur thu chu an ho tu te chuan an ron hrira Russia sipai convoy te chu mun pakhata an rong kal tur thu hrilin chu mun chu an lo chang don ani an ho tu pa colonel pa le mikula te chu an omna tur muna chun omin an che vel chu an lo en kuala Russian sipai pani an thian te lo ngak me khi an va muwa mikula chuan chung sipai pani zinga pakhat jok chu anu pui kap lum tu kha ani ti chu awa hre thei nga la a Ṭhin po chu aron sangal phat maya ang colonel pa hne na chuan chu pa chu ka phal na chu dila ma se colonel pa chuan chu thil chu an mission ani lo thu le in sumri tur chuan lo ti thunga anu pui that tu te laka phuba lak du wangin sipaya tanga phuba lak theina hun rem chang tak me chu tuna hian a mu me ka chu an dil le a ma se an hau tu pa chuan ka chu ala phal le ta chuang lawa a Ṭhin rim phuba lak chak to in mungrei lutuk to chu ram puak ke in an hau tu pa in a phal lo chung chu mikula chuan anu pui that tu pa chu awaka phluma colonel pa chuan eng thil nge moni ti le tuna chuan Russia sipai ten kan omna an hrevek tong ti chuan an hawa colonel pa suyam chi hian Russia lampang po chuan an omna chu an lo hrengal chat renga helai hmuna Russia sniper lo ber mai Syrian ti po chuan chulai hmuna chuan mun alo khwar ve reng mai hi alo niya colonel pa po chuan chulai hmun vela chuan Russia sniper Syria chu a omang ti chu ring thiamin ama chu a zong kuala ma se a zon mu ma in Russia sniper Syria chuan lo mu ma sa in colonel pa chu aron head sota mikula po chuan a thil ti sualian taka wangin colonel pa chuan anun na cha ni ti chu a hre thiam nga la mel ma sipai te chuan an omna lai chu an ron chin chia to wangin an ron pongka ta chiam maya eng tin emo mikula chuan colonel pa ruang chu nunglama chuan hnukin an omna mun chu an chu san thei rama an base an thlen chuan an how tu pa ruang chunga chuan ngai dam chu han dilin ama thattu Russia sniper Syria chu a tha ngei tur thu chu ti ama an how tu te chuan Russia sniper pahni an lo nei thu hrilin chu sniper pahni te chu da tha turin mission poimo taka nei tur thu chu an hrila manmo takin mikula po chu mission nei tur chuan a che chu nga la omna mun turte a siam fel nu chuan film khur tak chuan chung Russia sniper pahni te chu a zong kual nga la pakhat jok chu rang taka hmu halin anda thang nga la
mase pakhat zawk chuan alo hman ve tlat maya abana chuan a rong ka saka abana rong ka sak tupa sniper pa po chu vamu ve le ngalin chu pa po chu akap lum le ngala aban hliama wang chuan engmaw chen chu an ha dama heti lai hian an hautu ten hen atang chuan phone call hi rong kalin call nel thatupa kha a omna an hriat to thu chu an ron hrila beisa thlen le hnu chuan an sipai hautu major chuan chiang takin sniper te bula chuan siri chungchang chu an hril fi a an sniper zon mek chu siri ni thu te voindi thleng hian siri chuan a target ala hla ngai lo thu te chu an hril fi a Russian sniper siri hian Ukraine sniper paruk lai mai lo da thatawa film khurangai thu le ngai zam mai chi ani lo dan te chu anaw te chu an hrila he Russia sniper hian ommun ason zen lawa a umna ngai tang hian a melma te chu a zong pol mai thina emi wang hian engmo kongjong tak chuan zon po a olpha phian mai thayani plan mumal tak chu han siamin team ni a in thenin team khat chuan a hmalama tangin an beanga team khat le dang chuan a hnung lampang atang an lo hual bokanga chu hun chu ram changa lai in mikola chu building chunga alo lut don ani hetia plan mumal takan siam hnu hian angkal na tur hmun chu an panding ngala an omna tur hmun te an siam fel hnu chuan mikola po chu film khur tak chuan building chunga chuan aluta Russia sipai pahni loin bemek chu han mu in chu mi te pahni chu ada thanga la building chung ril zoka chuan lutin a then te hena chuan signal chu han pe in pon lampanga Russia sipai omte chu an lo kap hluma Russia sniper Syria po chuan a then te tuma a biak po thei to lo wang chuan an tin mun chu a thalawani ti chu a hra thiam ngala in chung lama chuan han chawin a then te chu an lo thivek to ni ti chu a hra thei ngala Ukrainian sipai ten an ommek na building chu an hual to ni ti po chu a ring thiam ngala an base lampang chu Syria chuan han pe pop ngalin backup ron thon wat tur chu na tia ma sen how tu te chuan minute som ve lai adu tur thu chu an lo hrila Syria chu a biruk na hmuna chuan lut le in ma se a om na hmuna chuan a hma lok puwa lo om si lo vantir ko lem thinga ker hi alo oma mikola chuan a om na chung lampang atang chuan chemte nen chuan ron zuanin Syria chu a tilhum ngala Russian sniper pakhat ladam om chun po chu ang grenade mang chuan a tilhum le boka heti la hian Russian backup sipai te po chu an ron thleng ve chi boka Syria chu a thini ti an la hriat lo wang chuan bek po chu an watuma ma se mikola chuan lo changin in zawai main in thidona ni alo tia truck driver chu akap hlum ngala Russia sipai ladam om chun te po chu mang ang tak chun an tlan dar ngala ma se Ukrainian sniper te chuan amalte te chuan Russian sipai ladam om chun te po chu an zawai mai chuan an kap hlum zui ta ni he thil thlena tanga kar tam vak lo liam hnu hian mikola chuan anupui thlan chu vatlo in anupui that tu le mo phur tu te zong chu da tha zo to in kolnel pa phuba ngei po chu ala fel towa atira asipai tran chan ber chu zo fel to ma se anram le nam tan atop thlanga be turin sipaya chuan ala tran chun zop zelani atop ta